hotel hrangah zan thum ka riak kano pan lai tang to hian lekha hi ka zirmi ve hle a reipo zir ngai lo hian ka thiam zung zung thin kanu le pa le kan zir tir tu te po hian min fak ve hle nge thina thingtlang lam kan ni awang hian class 10 ka zom don hian aizol lama ka zom ve a kanu hian min ompui deuh chat thin ka pa hi chu zirdir tu ani ve awangin a local card viau thunga kan u naw hi pathum kan ni a kei hi amilai kani ka uwa hian rempui omin kanawa hian ram siama aum ve boka ka u hi kan meiche om chunti taka anduat sual ve dewa lekha po zirei lovin kumsom pasari lek ani hian pasala uma ma se hei tun thleng hian tluang tak chuan an la in nei ve tho mai kanaw po hi lekha thiam ve thei takani a kapa nen kholama chuan anom ve bokani kapa hi kaushan lama po in mang takani a kan han om shan po hian ka ngai tu ngai lo bok chu tiang chuan lekha chu kan zir chho ve bek beka class 12 kani hian kanaw po chu class 10 alo ni chho ve ta a kan in lua chuan kan pahnia omin kanu ero chu kapa nen kholama anom ve thunga kan in lua hi BA ka zo thlengin kan lua MA hi chu hostel omin ka zira agriculture lampanga hian ka tuya ka subject lak lian ber po ani a ka tuina lamphei chu kalau thiam thein kalau thafilor ve viau ni turani goa lama agriculture training tura chuan mi panga zinga thlan tlin tel kani ve ta hlau maya alom po chu kalom ve khop mai ti chuan kalpo chu ka kalve ta nge ya ka pian tira tangin Mizoram ka voi khat chu asan tur ani ve nen ka phur lutuk chu ka hel hol ve thei hialani kan kalni po chuan ka hlim ve khop mai ka thiltawn tur kha hre sai la chuan kha tiang khan ka hlim kher lawanga kalpo kha ka kal kher om love kan han thleng tha chu Mizoram laka chuan alo changkang viau maya ka hmu tum ai de chuan ka hmuro pui jok le ngal chundar ni vela kan thlenga min hruai tu te chuan kan hotel thlen na tur lama min kalpuya kan room tour thewa kan in da fel chuan kan training na hmun tur lama thil ti fel ngai te ti fel tur chuan kan chuak le ta ngala rin ai takin kan ti fel zo manen wani thak tak mai chuan mun sang sang te min fan kwal pui le boka hlok pui po chu ka interview mai anuam po ka ti hle a tlaidar li vela chuan kan hong le ta ni hotela chuan choina mun zau tak mai hi omin ta chuan zanria chu kan eya a me lama thanen ka puar viau mai nge zana chuan mani room thewa chuan kan lut ta hloma chutia ka room ka han lu chuan thi sen thang rem hi ka han sia mi pa ti taka enga awak ngai lovin ka tuar liam vel mai maya rei lawa chuan kalau chaw ve de nge ni kamu hil ta a chutia kamu hil chu avot ka ti chu ka hara ka puan sin chu chuata chuan alo tlavel mai chu ni in zun ramte thiarin ka puan sin po chu charin kamu thavel e mai boka zandar thum vel ani to ang ka har le hlol maya ka khum chu ache der hian ka sia ka han ngai thak chuan ache le to mi abok si lova ka hriat sual vel mai mai ani chu kan ring le nu a chu tianga nuam lo han ti na po chu neilem lovin ngai that tak chuan kamu vele mai ani chu tia kamu le chau tia chuan kongka ron kik thom ni om tak chu ka shele ngala ka thian te chuan min ron kai thwan tumani chu ringin ka thau chuaka room kongka lam chu pan ngalin ka va honga tuma reng mu tur chu an lo om lawani kongka chu ka han kal le a ka han soi chin chuan ari thei der chuang si lo ka thil hriat sual le buka chuan ngain ka mut na lam chu ka pan le ta a chutia ka kir khum ka thlen ma deuh chuan pon lama chuan silipar buna kal ri thep thom chu ka room kong ka zone vel pon lama chuan aron rile a hoilet ngalin room pon lama thom ani awang chuan engma mutlang thei bi khek lo tunge ti pa chuan ka let le ta a kongka chu ka wa hong kalani tuma chu ka wa mule ta chuang lova kongka ka thlen ma lok bo chuan ala pen ri renga ka wa man lo chu mak ka ti viau bok athok tu te lam an niam moni don le tiril ruin kong khar chu ka khara ka kal le ngal mak bok ka mut san ta a jing khuwa alo war chho tran tia chuan ka rum tuk ver chu aron in hong le ta top mai ka hlau thong ve de una in ka va en chian chuan tuk ver kong ka kal na chu alo chia hi alo ni a
ka thode huai thei khua po chu alo war chun zom ve tamaya zinga chuan tukver kal na a that lo thu chu kan hotel thlenna te hna chuan soin anni po chuan ngai paimo takin an siam thanga la chhun lama training tur chuan tuk thuan kan bar zo in kan chuak ta a kan training na tur mun kan han lut chu kan rin ai de chuan alo chang ka nga ka zam ve de rum thei hial thut na te alo dup nuam viau maya om dan te po chu ka thiam lo zok lek ani ma se kan ngor nen nuam viau ma se nilenga thut chu anin om lama chuan akal na viau mai tlai kan hon chuan kan leng kwal le a rong bol sa eile mai tur kan ni nen kan man mo lo viau mai bok kan fang am ve viawa zan lama chuan tok fang zet kan ti nuwa kan mu le ta hloma ka room ka han lut le chu thi sen thang rim bok chu alo nam le ta tlai kan thlena ka lu kha chuan anam mi si lo nen mak chu ka ti ve dewa ma se ngai that lo nan po chuan ka hmang lem lo ka mu le tam maya ka han mu chau tia chuan ka puan sin chu ron pot tu chu anom tlat hian ka sia among lama chuan atol tha shet ni hian ka sia ka pot le chau lop mai keima chuan kanui de kura ka pot thlok na lutuk chu lo lama po chuan akal hlei thei lo nui chu ma ni chawa ometi lo chuan azadu viau maya in sin thala in kamule ta a ka hlau lem lo nen reilawa chuan kamu hil ta mai zandar som pahni alari lo deuh tia chuan ka har le a ma za na ka thom hriat kalri ang bok chu karum lampan chuan alo ri le ta kal nai mai du lovin akal kwal vel thom chu ka ngai tharenga minit nga vel lai ka ngai thak nu po chuan alakal ri reng tho mai dim te chuan kong kalam pan chuan ka phei ta a chutia ka phei lai po chuan akal ri deuh thlep renga kong ka chu dim te hongin ka ve en chuan engma chu ka mule chuang lo thom po chu are zui ve mak pok kan hoi ngial po chuan tu ma ka mu bok si lo karil ru te chuan thla hrang ani chu karing ru deuh ta a ka hlau na po alo kal rang khop mai kong ka chu kalin khumlama chuan ka kal le thuaya alo rik le pon fia kher chu ka tum to lem lo khuma chuan ka in khu deuh ngal maka ka khur ve deuh der mai le ngal chutia thom hre chak ni om fashana thom ka ngai chan lai chuan ka puan sin bok chu ron pot de tu hi anom le chuan ka shele tatlat mai zoi te po chho tuma ka han pot le de chu alo tang tatlat maya ka tha chu han mang na davin ka han pot le a po chho thei ta der lo mai ka hoi sen na zong som khom chuan ka thau chuaka khummong lam chu ka zuk ena ka puan sin chu alo tla reng lo ka khummong lama chuan alo tom khom deuh mai hi alo ni a ka han ngei tu chian chuan ka hre suala moni le ka tiril rule dewa ma se ata ngei kha chuan ka hre si ka puan sin chu ka han khai ka nga han tang ei hi om bok si lo mak chu ka ti satlia to lova ka hlau na chuan min man tlat to le ngal thla hrang ani chu ka ring hlel tul maya helam pang hi kala tong lo nen han ma chon dan po ka thiam lo viau mai ka tet laya ka puin ram huai chan chin eng mo min shil chin zong kha ka hriat om chun ani maya kan chung ko hi kan van nei nge min thla tu te he tiang lampang han tong hi soi tur tak ngial po kan la om lova kei hi atong ma saber kan hial ome khuwa alawar har don nen kamut la chu achuak der lo mai le ngal khuma bok chuan muin ka in khu le ngala ma se ka han mu le ta chu ka hlau vak ta der lo mai keima chu in fuin ka mu hlei thei lo min tina thei lo chu ka hlau na chan tur om lo ti in ka in fui ve sau boka ma se ka mut ero achuak lo le thung khuma chutia eng mo ngai tu a khanin khu lai chuan ka khum ngei mai chu aron cheta dar mai lirangi ngani ringin khum hnuai lama chuan ka lut ngala chutia khum hnuai lama ka lu chuan chuat chu alo cheve mi lo ti chu ka hre thei ngal khum ke chu ka han khoi china khum bo chu alo che to lo chuak le ngalin avalom ve a nging rei lo hlo chu tiril ro vin ka mu tha ve le mai boka thom po chu ka han mu that le atang chuan dar karvel zet chu ani nge yang are tawang wanga ka mu chuak po chuan min ron zem ve tran to ka lo ching ve man deuh sek chuan ka sia thil ribur thoma chuan ka har zoka engri nge ni khoilai zon nge ti po chu khre chuang lo
thom bok chu ka han ngai thla chiang dewa chuta pon lam corridor lama chuan ke pen ri pan mo taka kalri ti hriat takhilo chuakin a pen ri hlok maya man mo mel dewa kale tilo chuan a thom la chu are har phian mai le ngal minute ni vel ngot chu tiang chuan a pen ri hlok maya are nu rei lawa chuan karian room kongka chu an lo kik ta dot mai tunge ti pa chuan kongka lam chu ka pan phaya ma se tu ma chuan min chan du lawa wangin ka hong du big lawa kongka bula chuan ka man ro nei chun chemte lian lo tak keng chuan ka ding ve ra na ma se thom chu are le mak to mai hladeu taka mishing han pen ri hi chu ka hre thaya ka han ngei thak chuan ka room lam chu aron pan ani hian ka ria chu ngei chu ka kongka ron kika min ron ti thai thin chu ni in ka ria alo kik le nge ring chuan ka lo chang de uran ani rin ai chuan alo thleng har phian le ngala alo rik dan ngei tu chuan alo thlen chu a hun to ka ti viau mai ma se alo thleng thei der lo ka ngei thak chian chuan ka rian room lam aron pan ngei chuan ka hretlat boxi ate na nga ya akwala moni don le ti in kong khar kalna chu dim te hian ka hong le a ka hong thuta corridor chu ka han en kwal vel tu ma chu ka mulo ka han ena ka han chan deuh po chuan tu ma chu an lo lang ta reng lova ka hlau ve deuh bok nen ka lut le deuh mai room kong ka po chu ka kal le ngal maka khum lama chuan mutur chuan ka phei le ta ni khum ka va thlen chuan ka puan sin khuma ngei ka da nia ka hria chu chhuat ta lo tla a tla satlia po hian ni lo fel taka phang mai hian alo omani ka room hi a hrang ani lo mo le ti chuan ka ngei tu na chuan alo lut le ta a ka hlau chho le tran ta tlat mai ka puan sin chu la lokin khuma chuan ka in khu le ngal maka hlo om lam ringot chu ka ngei tu na chuan ka ngei tu ani thil dang ngei tu ka tum po chuan ka ngei tu thei der lo mai le ngala heti hun lai vel hi zingdar ni vel bor chu ani ve to a room zim te a chuan om chu om se ka mu lo reng chu ka ring lo mu thei lo min ti boy tu chu an om nge ni ti in ka ngai tu tlut maya chu tia ka in ngai tu lai chuan han tong ri sep thom chu ka shele ta a ring lo viau maya khoi lam nge ti po chu ka she thei lo a ri sepa mei chen zoi te tia mi an han rel hi ang viau mai ka ngai thak chian ngial po chuan an tong chu engen soi ti reng ka she thei lova ka in sum zo lo chuan ka puan sin chu hongin ka han ngai thla chiang le dewa ka riana chuat hi leiringa cement chhun ani a chumi hnuai ani ber chu ta tanga ri lo chuak chu ni hian ka hria ka du anga ka hriat chian theilo awang chuan in fui huai chopin ka tho chuaka chuat sia ka beng da in ka han ngai thla a churi ron chuana chu leihnoi lam ngei ni chuan ka hretlat mai kong ka hnai lama ka vakal chuan phun ri sep po chu aring dewa chuata beng do meu chuan ka han ngai thla le a chuta chuan are ta dei mai ka han ngai thlak chian deuh po chuan thom chu hriat tur a om ta reng lo maya ka khum lama bok chuan mu turin ka phei le ta chuta a hma ang bok chuan ka puan sin lai chu chuata chuan fel em mai hian a lo tla le chu ka va mu a ama atla chu ani ka ring thei ta tlat lo ama atla chu ni se khati em a fel fai khan atlak thei chu ka ring lawani ka hlauna chu kiangin ka thin rim ta tlat maya a zan chuan tungei ni a hetianga min ti boy reng mai ni i du chuan lo chuak la min ron bero hetianga min ti boy reng lo hian ani lo chuan ka thiam danin ka beile tangche ringwak lo chuan ka han ti ve bal bala thom chu are dak mai are lutuk chu ngai chu a thalo zok rumani han ti viau po tumila thom anei ta lo nen ti vak dan po chu a om lo reilawa chuan khuma thuka in mut po chu kamudu mai to lova ka thu de orenga dar thum le achan ve vel ani to ang kongka bok chu an ron kik le dota chutia voi thum vel alo kik chuan tlan cheri ni om tak chu ka re chun zom ngala kongka kik thom po chu are ngal tlan cheri ka hria ta ka chuan mishing nge ani chu ka ring dewa tho chuak lo chuan kala thu reng mishing lo ni ta se ka puan sin chuata fel takalo da thin tu chu tunge aniang ti te chu ka ngai tu a in chung lama che chu mishing ani chu ka ring box si lo ngai tu na po chu a boy ve nak thei room kong ka bula chuan pen thom chu aron om le ta ka ve en don le don lo chu ka ril ru chu ain nial na samai
atopa chuan ka puan sin chu khoma chuan uluk takada in ka ve en chunga alo tlak le chuan ram huai ani ti na ani mai tiril ru in kong khar lam chu ka panta a kong khar kalna chu ri hau lovin ka honga chu ti lai po chuan pen thom chu ala om reng tho kong khar chu hong thutin ka dak chuak zui ngal boka chumi rual vel chuan thom po chu re makin tu ma reng reng chu ama ang tho chuan ka mule ta chuang mi alo ka han chua kan han en kwal vel po chuan tu ma chu ka muta mi alo mai ka kalpui te kai thau ngot do ni la nam dang ve kan ni nen min ngai ne blu tukang ti chu ka hlau de box si nen tu ma kai thau boy ve lo chuan ruma chuan ka lut le ta a khum ka wa thlen chuan mak tak mai hian ka puan sin lai chu chuata abok chuan alo om le taringot mai thiltawn hian alo om le a karil ru chuan ram huai nge ani ka tiril rungal ro urawa ka puan sin lai chu la in ka mule ta a ari lo chuan ka tong trai ngal mol mol mai bok chu tia ka tong trai dak mol mola chuan ka thla po chu amuang ve ta dewa ka tong trai zo atang rei lawa chuan khuwa po chu alo war chun zom tamai bok nen khuwa aron war ta ka chuan ka tho huai thei zan khadria kan la bak chu ka hu phur to ngei mai ma se karil ru chuan pathian chu ka ma chuan ve tlata chu wang ero chuan ka thla chu amuang ve deuh thung zing khowar chuan ka hmai te phi in ka in ti fel ngala ka ruma po chuan om rei lovin ka chu asan ta watani ka kalpui te ho po rei lawa chuan an lo tho ve sap sapa pon lama chuan kan chuak ho ta a an mel vel ka en chik viau po chuan thil dang lam zan lama han tong chu an om ve mel lem lo an bula soi chu katum deuh uk na in soi lo chu thazo ka hriat deuh zo ka wang chuan ka hril du ta lem lawa ka ruma zan lama thil theng chuan ni leng chuan ka ril ru chu alu a ma se atop theng chuan ka om ve ta thawani zan lam hun mol chu ka hu phura meng reng chung te chuan ril tong trai na chu ka nei mol mol reng mai ani kan zo nu po chuan kan thlen na hotel lampan chu ka phur te chiam lo khop mai kan ho tu pa hne na chuan kan zo to tho boka ho ngal mai la ka ti chuan zan ina ke man ti tur kala neya kan la ho theilo atitlat box si zan lama chuan ka ruma ngei chuan ka ria le ngei chu angai mel phot mai tiril ru chung chuan phurlo fashion hian ka kalve ta zela hotel kan han thlenga kan bek te kan da fel lai te chuan ka ria na room chu ka en uluk viawa ma se chhun lama hian a chengai lo nge moni don ni ka puan sin lai te chu ka thle fela ka da ang chuan alo lo oma thom dang lampo chu engma hriat tur chu a om lem lo ari chuan zoide te in ka tong traya ka tong trai zo chuan chu ei turin ka chuak phei ve ta ti chuan midang te nen chuan ti in reilawa chuan chu po chu kan ei zo dera zana chuan rei tak mena ti ho mai chu thalhel viau mai la atuk zinga chuak tur kan ni nen han men rei vak na chi chu ani der box si lo a ma zan aya ma chuan kan mu ta hloma kan mut hian dar kwa vel chi ani a keipo chu ka ria na room lama chuan ka kala muang chang deuh chuan kalin ka she ru kher mai midang han hriat tir la chu ka she viau mai box si kan choi na le kan ria na in kara khan voi som chuang chu ka tong trai man hialang room ka valu chuan ka chi deuh sha maya ka hoi kwal ngal zung mai bok ma se engma chu ka mu chuang lem lawa engma ti khomuang lo chuan ka mungal maya ka mut fel chi atia chuan tong trai le ngalin dar som vela chuan ka lo mu hil ta a ka mut thil thleng hi chuan thom engma ka shemi lo thomina miron ti har kha dar som pakhat ari chia ka har chuan ka han ngai tha chiang le a eng thom ma chu ka re chun zom mai lo ma se rei lawa chuan khuri ni om takhi ka mut na hnai tang chuan ma se rei lawa chuan khuri ni om takhi ka mut na hnuai tang chuan aron chuak ta thut maya patling khuri hi a angka ti viau mai ka phuzok maya tunge ni ti pa chuan khum hnuai chu ka bi ngal engma chu ka mule ta chuang lawa awa mak ve o ti ru ru chungin ka in siam rem le ngal lei hnuai lama tang chuan thom an ro nei thin ni ber chuan ka she to a ma zanang tho chuan ka khum chu aron king le der mai tungei ni han ti in chuata chuan ka chuk ve ngala ka hlau em to po chuan ka she to lo khata meu to kha chuan beilet mai chu ka du to a ma se beitura berla chu ka mu thei der box si lo boy thak ve deuh chuani ka khum te chu na vak lo chuan ka han tlo a om zia ero anei te chiam lo
pon lama pen thomin aron zui ngal chat mai boka chutia pon lam thom aron chuale ta ka chuan ka chemte nei ve te chu hum ve ranin pon lam en fia tur chuan ka kal pheile ta a thom po chu dim du to bik lovin kong ka chu hong thutin tu ma chu mu tur anom le ta lo in ti dan mai mai chu tiril ru chung chuan kong ka po khar to lovin in hong sa chuan ka da a kalut le ngal mak pon lam lan theina la ya chuan thuin ka chang deuh ran maya chutia ka chang chu min hlau ve deuh nge ni thom po chu minute som ve lai chu are tangar ngara khum lam hoya kan in her shet chu ka puan sin chuada tla chu ache deuh shu thian ka va mu a ka en chian chuan achele ta shet thian ka va sia phei mai lo chuan ka en deuh renga khum lam ka en deuh wang wang lai chuan pon lama thom chu alo om ve le boka a ma zong ai chuan a ring zok nge nge beng po chu a ver le kher maya chulama chuan rang tak hian ka phei ngal pon ka va chhuale po chuan engma chu ka va mule ta reng reng lova mak deuh mai chu hemi tuma ka thiltawn hi ram huai nge ni a thlashang po ka shelem lo na in chung lam ka ngai sak deuh le pon lama chuan a che a pon lama ka chhuale chung lama chuan a che ni hian ka sia voi khat ma han mu chu ka nei mi lo na in mishing thil ti chu ani theilo shim shim ti ero ka chiang viau thung engma ka va mu le tak lawa chuan room lama chuan ka lut li a ka mu lai reng chuan ka khum chu a chele ta der der mai ka mu chiang bok nen ren hlel rual chu ani ta bik lo thing thi chung chuan ka tong trai le tangota chutia ka tong trai mol mol lai chuan pon lama po aron pen rile hlol hlol to ma se ngai sak du lo luin ka tong trai lui ve ngar ngara ka du tok nuwa chuan alari reng mai hetia ka tong trai lai vel po hian ka ria na room kong ka chu ka hong veka ka men si en kong kalam ka hoi chu engemoni hankal liam chi aniom tak phezeu hi ka va mu a rang takatlan chuak ngalin akal na lam chu ken ngal thuai tuma mu tur anom lo mishing chu ni se han mu man lo ngot na chan chu a om lo nen ram huai bok ani nge ang tiril ruin ka lut le ta a zan la chu ala tlai lo viau mai nen khowar hun chu ala hla viau maya tlaiwar tak hi chu ka tlaiwar nguna wang hian zan ni khat han tlaiwar ngot hi chu engte waka ka ngai lo ma se ka tlaiwar dan tur ero anuam viau lawang ti chu a ma zan lamte ka ngai tu chuan ka she thai mai ka hupur ve viawa mizo tlangwala lom ka ni ti te chuan ka hanin fui ve so sowa ma se zam chu ol ve takani thom are le tak nu chuan mudu to lovin ka thule tarana thil lo thleng le tur chu ka lo ngak deuh top hi ani ber mai hupur om viau ma se hupur chuan om zia anei lo ti chu ka she ve vek mai nen ka tong trai mol mol renga rin ang ngei chuan zandar som pahni apel shet tia chuan ka khum chu aron chele tran ta a chena lem lo na in a chengei ti ero a hriat thei phun recep sep hi khum hnuai lama tang chuan alo chuak boka khum hnuai lam chu rang tak chuan ka han bi le ngala ma se engma chu ka mule ta chuang lo lei hnuai tang khan lo chuakin in soi du churon soi ta che u khum hnuai bi chung chuan ka han ti a ma se min biak an tum lo nge ni engma chu ka mulem lo an thom ero kala shareng thung thom mai mai te lo thu om lo ti chuan ka in hnem pa reng boka ma se alo tangkai viau mai ni turani ka hlo na po chu akyang ve zel chuan ka sia mizoram lama azana zana hon wang wang mai chu thilchak om tak hian ringot thom la chu are du mai lo le ngala an phun sep sepa an soiber shiat tur la chu a om der box si lo an ma ni mu thei box si lo chu khum tlanga chuan ka thura na han ti vak nge na ka shiat lo wang chuan noi lam bi de uran chuan ka thungoi ngal mai minute som panga vel zet an phun nu chuan ka khum noi lama phun ri lo chuak po chu are vele ta a chutia are fl or tia chuan pon lama bok hian man mo taka kal hlok hlok thom chu alo chuak le ta bok ma se mu tum chuan ka buai du ta bik lo atei kwal ri chu ka ngai thlenga man mo mel takani chutia ngai sak lo waka thut reng lai chuan ka ngai sak lo chu angai dan ani vak lo nge kongka chu aron kik le ta dot dota voi thum lai hi aron kik ma se ka wa hong du lem lo thung mishing ni lo ka hon don lo che mishing ni chuan tongin lu miron dil ro ka wati ve shama ma se mishing chu ani lo waniang tong chu a tong hau lo thung voi thum dang chu aron kik le ta dat data kongka chu nai phain pon lam chu ka ngai chang de urana
aron kik le mai lo pen thom po chu aron chuak le ta mai lo bok chutia pon lam ngot ka beng khon lai chuan ka tui botol chu do kana tangkhian aron tla thab bola tla satlia chu ani lo mel hle mai adin top da na tang chuan avom hi ang zok ma ka phuna sa em mai le ngala ka au chuak lo chawani bur chu en de orangin adin fel nu chuan ka wachara ka wada thale ta ma se anuam du lo khop mai khumla ma chuan rile rak rak khi aron om chhole tran to a ma se ka ngai sak du lo lui ve tlata kong ka bula chuan thutna siamin ka thu de utlata chu chuan athin atirim nge ni khum chu anor son rita rot mai khum han nuk tol thom ngei chu ani a chu tianga thom ri alo chuata ka chuan ngai sak lo hlei thei po chu ani le ta lo ka hoi phei nga la ka kal phei ngal bok nen ka wa thlen chuan khum chu angai ang thap chuan alo la om bok si ka thil ri hriat kha khum han nu tol gwal vel ri kha ni ngei khan ka hre si nen mak chu ka ti ang reng zok viau maya ari lo chuana la ka rian atang ngei chuan ani bok si omna tur lam po chu ka thiam to lo khuma chuan ka thule deuh top maya kong khar ka khar lo ti sia in kong khar chu ka va khar tha ka kal zui ngal khuma bok chuan phein ka thule a ngai tu tur ber po om lo chuan ka ngai tu na chu a boy ve viau ringot mai dar khat vel bor chau ala ni nen khowar chu ala hla sia chian te bul hanin son la ka ril ru pau khau ve tak khan adu bo si lo achang le ka in fuya achang le ka tong traya ka kal ma hun nuam tak man ka tum te reng nen hun nuam tak chu ka mang talo chiang khop mai chu tia ka ril ru ko ma ka thut reng lai chuan in chung lama tanga enge mori that hi ka sia fan ta na zon ve chu ani in ka sia ka dak ngal wata an fan khai chu alo che lai laya enge mo tak chuan a khoi nge ni ti chu a sia ta sawa emo bakin emo aron suan yang ti donila chu tiang ang reng chu mu tur om bok si lo bin ti na chu tum lem lo ma se bin ti boy chu an tum ber ni chuan ka hre to a inin om e mai ring lo tak chuan ka han ti a han aw vak chu ka chak viau na in ka in thlasung ve de bok si nen ka aw ring vak ngam lovani ka thut na kan siam rem le chu fan bok chu aron rele trot maya ka thut na kan siam rem le chu fan bok chu aron rele thot maya ka dak le ngal thuaya a ma ayan na ma chuan alo chele ngal loi mai aron tlamayang ti te po chu a hlom zok hialani ati che tu om reng mu tur om lo nen ring deuh zok chuan enge idu chulo soi mai ro khatia min ti boy reng lo khan ka han ti le ta shrama ma se engma om zia chu om chuang lo chang tu reng hi ka nei lo mu theila chuan ka thei tok chuan ka baile du nge yang le chu ti te shepa min mu tir thei lo tu chu ma se ka mu thei der bok si lo sana te chu ka en jing hlur mai ani dar kar la chu akal muang em mei bok si zandang zong ai chuan zan te chu arei zok hial ni hian ka sia dar ni apel chauta ka chuan khowar le war lo chu tukver lama chuan ka en deuh sek mai to boka khowar ka nga hlel ber trum ala ni nge yang rin lo tak mai hian thom chu dar ni nolama chuan are deuh ta vunga ma se kamu hil chuang lem lo thom ngai chang chuan kamu deuh kar maya akha tok chuan sana chu ka en deuh reng mai bok dar thum ari thleng po chuan eng thom ma chu ka hre ta lova aron che to don lawani chu ka ring ve deuh man hialani kamut ero achuak thei hau lo mut thil tumak han ching wang po chuan kamu hil thei reng lo moya chuta kongka po chu kik to lem lovin a benin anron beng rita chor moya mak tak mai chu karum pia chi a hian ka thian pa pakhat amu ve thawa eng thom ma chu a hre ve ngai lo ni na lang nge nia a soi du lo mai zok ka tho mai du lova adu tok vele mai chu ka ring ani ma se adu tok ta mai lo a kha tok chuan aron beng rile chor thina ka thin chuan a tur tangang big lo thaulokin kong kharlama chuan katlan phei ta ngala kong ka po chu hong ngal ropin tunge ka tivin tuara ka in sum man to lo ka auring viau mai a ma ang bok chuan tu ma chu ka hmulawa ka thian te chuan ka auri chu an shelem lo nge ni tu ma an ron chuak po chu ka hmulo ka din de wang nu chuan thom pare ta wanga chunglama chuan lut le in sana ka han en le a karin lo tak hian hun chu alo kal ve duai to darli lai chu alo rita a
karil ru po alom ruviau mai khowar po ahla to lo ti chu ka hre thei ngal maya ma se khum kalon kai chau tia chuan ka khum chu ason lop maya kala in siam rem man lo nen kei po chu khuma tang chuan ka tlathalek lekani ka thin rim chuan khum chu ka han tum ngal ka thin rim chuan khum chu ka han tum ngal ka thin rim chuan khum chu ka han tum ngal sok soka chuta noilama chuan an phun ri le ta khuma tang chuan chugin khum noi chu ka phei khok chuan ka han vom deuh chora ma se omzia chu anei lo ani nge yang an la phun tho mai ka thin rim chu ka in se ru taw ringot ka thin rim chu ka in se ru taw ringot mai khum te chu ka han chhir vela omzia chu anei chuang lo an phun reng thawa chuta tang chuan khowar thleng chuan phun ri chu oma khua awar chho ta ka chuan phun ri lo chuak po chu are chun zom ve ta a zingda ruka chuan kan riana hotel chu kan chhuwa san ta ni chutia kan han chhuwa san don ta ka chuan ka thian te bula chuan zan lama thom an hriat vele velo chu ka zot tange nge a an ni chuan an lo hre ve ho lo maya ka ti fiam mai mai ani zok te chu an ring hial zok ani khatiang hun kha ka thiltawn to a sheom kalati ber ani ome